man lai hian inte takte pakhata Peter upato takle nula la naupang takhi an khosaduna an chen na mun chu are in midangte omna atangin afal ema nimshing thingle pangpar te po mutur omlavin thlale ramrau tak ni mai hian a hriatani Peter chu atar to in athin po a chele a omze nei lo hian a phun mol mol thinani a chen pui nula finula i ve thung chu a mel tha in a harwang hle a mel that ang bokin a zaidamin a fel emani an inte takte atanga mitklin to ka thlir thei turin phul mun ro zet chu a imphar duaya khochaklama ve thung chuan tlangdung seile lian tak hi a omzui boka an in che vela chuan thing pangpar le thil nungdang reng hmu tur a omlova Peter te le finola i ti chau lo chu chulai muna cheng ve an omlawani an mishing hmu chun chu thlakata voi khat chau lo kal thin mite tong theilo ani a sakor shi se lo mel taka ron chuangin finola ite chu vaimim eitur aron ken sak thin ani tong theilo ma se an mishing hmu chun ani miawa wangin finola I chuan a lo lom thin hle ni khat chu mite chuan vaimim ip in chunga ada fel nuwa ngoi rengin a sakor chunga alona kalle mai an tum chu atop nan ti in inte chu an thlek zawa tukvera finola I lo chap keu lai chu awa mu futa mite chuan a khonga in finola I chap mel chuan aril ru atina hle ti chuan a sakor chu tikalin ngai twana mu malpo nei lovin in kot atang chuan akal chhakta ani inte omna atanga khochaklama kalin tang bul thu chu a thleng thwaya chuta chuan ama lo kautu o makdeu asheta o chuan ilo kal a hun to reng ani alo ti chutia o an she thut chu mak ati in a hoi chhuak ngala ama chuan mi papakhat lasi ni om tak ama aya te zok dai chu lungpui chunga loading reng hi a hmu ane na chuan ilo kal hi a hun to reng ani thinlung takin kalau loma che isakora tangkhan chukla karwalin inchunga ron ludro I mui kha tong theina doi tiangin kalau ti si ange ati mite pa chuan aril ru chuan tong theina doi tiang mo anti chu tiang thil chu avoi khat hriat na ani ti chuan sakora tanga chukin athil hriat chu atak tak ani nge yem ti fia turin lasi chu puk chunga azui luta puk chungan lu chuan mite chuan pindan ro pui le eng taka an omani ti a hmuthwaya chunglam an hoi chawa lunglu te chu chum omlo zana wana arsi ang main an lo de sep sepa lasi chuan thutlenga lo thula tong theina doi tiang ron la turin kan ti ange ati darlian pui chu khong ri in a chhia hlo ni nge tur hian doi tiang aron keng fata lasi chuan doi tiang chu la in mitepa hmuya chuan an ti si ane na chuan tong ro le an ti mite chuan ka tong theilo aron ti chhuak lol maya chuta a tong theita ani ti hre chhuakin lim takhian ka tong theita ka pu tunge ini engwanga min champui nge ini ati lasi chuan kani na buai su tunge ini min lo shil zok ta che alo ti mite chuan ole I hmu ang hian anti phota chuta athu soilai chu an chol deta a chan chu ama nge pon tunge ani a in shelavani lasi chuan ril ru in a sha jangna a hlawani mo a hun kal to te a she to lawani hi ati mite chuan tunge kani ka shelo laltan ka thok ti le thlatin vaimim ipte khat mun kho har deuh pakhata inte takte ka pechin ti jong ka she theyani ati lasi chu lo nui varvarin inte takte cheng nula chu imangai hle bokani tiro alo ti mite chuan a ming chu finola I ani meichia ka hmu to zonga ala mel thaperang vo in kha na chaplai ka hmu karil ru ana hle ani ati lasi chuan ani le nula ti hlimnan chuan engpo ti in hua mem ati mite chuan atu chuan kanun na po ka hlan mayang alo ti chuta lasi chuan mite hne na chuan a tha ngun takin longai thla ang che finola I hi nula sakya mai ani lava
lal fanu ni in an ram lal berin ama shemnan solai mun kho har taka sona omtirani finula ipa hi alal thuthleng atanga paithla ka ni a lal fanu hi tuna an lal ni mek hian tha atuma ma se doi thiamin lal fanu tha chu chiana thlen tu ani ti asoi awangin thatlavin solai muna son omtirani doi thiam chan lal fanu chu doin asha jengna ati bausaka mun kho hara a u naw nu doi thiam ve tho ne na khosa turin ati a an cho turin vaimim apechin bokani ti chuan nangpo doi thiamin a doi che awangin engma ise thei to lova chutiang alo ni ta ka chuan lal fanu te cho tur thlatin an pek tir ta che ani nangma kher an thlanna chan chu I chong thei lova lal fanu chungchang tu ma hne na I soidon lawang ani ti in mite chu an shila mite pa chuan thil thlen dan isha chi chuan ni le tunge kani min han shilte alo ti a la si chuan a hun taka isha chuak mayang ani chuan tu na hian lal fanu an doina su turin engpo ti ila inhua mem an ti thale a mite chuan na inhuam ja thu in alo chang le a la si chuan ngun takin lo ngai thale ro le doi hi man ro dik tak chau manga su thei ani a rangka chak fei le silver om pho man angai ani heng thil te hi thlerkar pakhata di la chau a oma vala in mun kho hara vakengla fei chuan om pho chu voithum I khong anga doi chu sut ani ang lal fanu po kumkhwa atan azalen to ang vane na ka hlana che anti a mite chuan ka thei top kan chhuange ti in pu ka tang chuan a chhuaka dil omna lampan chuan a chhuak ta ani asakor chunga chuangin lal fanutan a thei top chhuange atum ru le a dil pan na kong chu a chhia in ruam thuk tak tak te paltlang angaya nilenga akal nu chuan thlarkar omna tuipui chu a thleng ta jingkong thui tak a zo to awangin a chaw hle a asakora tanga chukin vaukama chuan reilote ha chol turin a thu a chutia thlamuang taka a thut lai chuan tui atang chuan mupui lian tak a thla po mei al manga siam hi aron inwor chhuaka amit khur te chu a thukin mitmu po anei lawani a hlau om mel le a mite hne na chuan kalal naram vaukama hian engtin nge iron kal ngam zok ati a mite chuan a hlau na chu thup bau cham shamin mupui hne na chuan thlerkara di la son kal kangai ani ati a mupui chuan engwangi nge di la chuan I kaldu anti le a mite chuan a hlau to tak zetani khuru der der chung hian mupui hne na chuan dila akal angai na chan chu kim takin ashila mupui chuan mangai na chungchang bok mo a tha e he tuipui hi thlarkar pannan chuan imang theang ma se a man ipe ka ngai thungang ati a mite chuan rem ti in mupui hne na chuan ole idu apiang ka pe angche ti in alo changa mupui chuan mite parin lo takin a hne na chuan imit mu kha ka du ani atita a mupui thil du an sha chuan mite chuan a chillem kholin a hnung tol dora ma se finala email mui tak chu amit thla a ron lang zokin mupui hne na chuan ka mangai tan chuan engpo ka ti theye idu apiang chularo ati a mupui chuan a tha e ithil min pek chu kalange yang tuna chuan imit mu te kha kata anni to e ati a asoi zo vele thil eng tak hian mite pa chu aron chuna amit chu dum ngal vekin akorula amit mu te chu an om ta hau lo mupui chuan amit mu chu anei saktai ani mite hne na chuan ikal thei to e anti a ma se mite chuan engtin ye ka kal theyang engma ka mu thei si lova engtika ma thlarkar chu ka thleng thei lawang beidong tak hian anti a mupui chuan in pum pek na pum hlum chuan iduna apianga akal tir theyang che ti ringotin alo changa chung thu te a soi zo fele hlivir hi ron thok thutin mite chu bawra ka achoi ka nga thui tak a thlo puya ani chuan engma a mu thei miao lo awangin khonge akal don ti a reng reng lo reilo te a leichara hian atla thlora ni khoshalavin a umzui ta a
chulai muna chuan ni atlaka a chwa le thlengin engma shelavin amu ani atuk zing alo thlena amit an men chuan vandum polmoi tak chu a hmu a makti takin a thau vata khwa ka hmu thei ti na animo ati a hlim hle a chuta ama a tak chuan silver ompho le fei rang ka chaka siam hi alo om renga hlim takin chung doi thil omna lama chuan atlan phei nga la awa thlen phei chuan silver ompho a chuan a hlim thla a hmu theia dar thlanga in en ang mai hian a in hmu chiang ani ompho a chuan a hlim thla chu mite ni lovin pasal tha huai sen tak ang hian a in hmu a chuta cha chuan ani na dik tak a hre chuak ta pasal tha huai sen tak ni in a hming po konala ani ti angai tua chuak thwaya a hria rengna te a hlau dan po a hre chuak theita doi thiam hmangai na chu chang le du lovin ani chuan tong theilo na le taksa ti danglam na doin a doi ani ti a hria a hria rengna po hlavin mite a chantir ta ani ti a hre chuaka ti chuan ompho chu lakangin fei leya burwa chu an phoya chuta cha chuan a khovel aron in thlak danglam le ta mit khap kar lova a sakor omna vaukama khan alo om le reng to a tuna chuan mite ni to lovin pasal tha wai sen le mel thataka alo in thlak danglam to zo kani a sakor risel lo mel takpo sakor lian le chak mel taka aron in thlak danglama sakor ming hi blazera ani konala chuan sakor chu enin blazer kalokir le ta e tuna chuan kan hmapa ka ti tur omte len chuak ngei turin theitop chuang le ati a ti chuan a sakor blazer chu thli anga chakin atlantira rei tak an tlan nuwa chuan mun khohar phaizol mun ro vet to chu an vathleng thwaya inte kota chuan dingin konala chuan a ompho chu a fein voithum an khong ri a chu ve le le atang chuan phai twal hnim le pangpar moi tak tak an ron chhuaka mun tin maya chuan thinglian tak tak hring hmul te chu an ron ding khat nga la clear anwamin an moi tak setani inte takte tlabal to po chu in moi taka aron in thlak danglam nga la ina tang chuan doi thiam elena I chu aron chhuaka ani po pitarang khan alang to lova a u doi thiam swal tak anglo takin a fel mel hle ani konala chuan lal fanu finola I lal thu thleng lwa tu tur dik tak chu ron hrai chhuak turin karun kalani ati a chuta le in chhunga tang chuan nula pakhat mel thazet mai hi aron chhuak zan zana lal fanu finola I chu alan dan dik tak nen konala ma a chuan aron ding ve ta doi thiam elena I chuan konala hne na chuan an chia te kha I sut ta tuna chuan engkim kan hre chhuak to e kan chunga I thil ti te awang hian kan lo me I lo boi ve ngai to lovin tuna chuan keiman engkim ka chingfel to ang ati a lai fanu chu enin finola local ro rang takin helai mun hi kan chwa sana ngai ani ati a ma se doi thiam chu konala rin zong ani tlat lo ane na chuan nilave I u ang bokin thil swal ti du na ril ru I put ka ring chu wangin finola I hi kan ne na zok akal turani ati a chuta lai fanu finola I chuan konala hne na chuan tong to su ani hi katete atanga min en kol tu le min kai shwai tu ani hi khatiang khan tong khum reng reng su nang hi tunge ini zok alo ti a konala chuan lai fanu chu ani na le thil thlen dan zong zong thliar kara akal dan chen chuan a shil fai ta veka chung thu te lai fanu in a hriat chuan a in thiam lo hle a konala hne na chuan alo ni mo kati palani e min ngai dam ro kan chunga I thatna I lantira wangin kan lo me ti tur poimo tak kan ne wangin tu na chuan kan kalangai ani alo ti ta zoka doi thiam elena I chuan a doi tiang chu leya an khong kau kawa chu ve le bawra ka chuan sakor to lai lir moi takaron langa finolai te chuan chuan tumin an pan ngal thwaya konala chuan ding te u an ti twara finolai chu ron hoile tin enge ni ta aron ti a konala chuan lai fanu hunrei to taka chang khan ka ngai na in ka hmangai to che ani ti in an impuang hlola ma se lai fanu chuan konala hne na chuan
kati palani iril ru angkha kapu ve lo ka shat ngai po inilawa ma se kan lalram tlo a iron jin thei ani chuan min hmula thatakin kalau en kolin kalau mi khwalang che ati a konala chhanna po ngak to lavin sakor to lai lira chuan an chuanga an thlok bau zuita ani konala chuan ri runa tak chungin sakor to lai lir thlok liam tur chu a thlir vongvonga aril ru anat ema wangin amit tui atla zoi zoi mai ani chuti lai tak chuan lasi ama a ama lo tran pui tu o nge kha a hrile ta ane na chuan konal iti tha e iti thalu tuke doi thiam elena ikha a chakin thil ati theile a iril ru ti ha do su finala I chuan alal thuthleng naktuka anei le don ani ati a konala chuan lasipa hne na chuan finala inen hian entika ma kan dun don lauti na animo ti inan zota lasi chuan kan du apiang te hi kan nei thei vek bik lawania alauti maya ti chuan konala chu asakor chunga chuangin chulai mun atang chuan akal chhuak ve ta a tu man a chanchin an threzui ta lawani atop ta